Welcome to AMA official YouTube channel. DAWVAN kai bung som nile pakuana Ziaktu Lusei Palian Ziaktu Edrialapa punte mengsen ram chungchuan zol sang ralven buk an ron thleng veta ralven tlangwa lo chuan an khomi te ni thi an hrenghal na ma se mel thri do tlangwal tam tak an mu chu mak an ti hle mai Pasaltha ti hriat tak tak le lando pangdeu te po an hundwal maya a thlir chuan an thlir vung vung mai ralven buk atang chuan dangloba chuan kha te kong khoilam Pasaltha le tlangwal te nge in ni invaron thanem veti in azota chot mai renga te kong chuan mun hluilal phapa nungzui tu te le mun hluiwal te ni hi an tia tlan ti chung chuan kholam an pantang hala an thlir zui vung vung mai le te kong ate an man mo le mai apa an ngai tuana arei to boka an mu trep to ngeyang ma se han hungat se jong engril ru tak puang bo ma shroi tu te kong ading ta chat mai khua chu an luta che he sanga kan khua chu awahan mangai ta ve a han tia arum chuak deu ngata sang le na po an hoi kola an ril ru chu nangai mai adai do lam chu mei wa vek kan ta si te kong chuan kapa hi khuang e omang han ti chok ngata tu mala chuan chana an hre hau si lo an han pen zela mi panau pang then khat chuan an ron mu thoya te kong chuan engam molo zota an ni po chuan an lo chang ve thoi boka an bungat ngat mai sang kong chuan ti teu kanin lambi pan photang u a han ti chuaka ma a hruai ta thunga chuti lai chon than lira chuan lal fa pa lal in lam kan lo han lu tange thilkal phung tur ni in ka hria han tia sang kong a pobut na ngata than lira chuan tlangwal pasari hruain lal in lam apan ta a sang kong ate ho chu an pen zela khomi puite chuan an lo thir uluk hle mai a chanchin an lo hreven wal to box si nen than sei po chuan pon lam thom chu hreven nge ya rang tak chuan sum hun lama chuan atlan chhuak ngala afapa angai em le tlangwal thonem tak lo ding chu muta oi sanga ilo ho ni mo kan lo mo dan che avadang te em a han ti chhuaka afapa tilam chu panta te ko nga chuan kanu khonge kapa hi omni han tia than sei chon in chung lam chu han mel ringota chu vele an ni ho chu in chung lama chuan an lut ta diala sang kong ate in chunga chuan hliam tuar an lo mudul maya chung zinga chuan Pasaltha zahle po atel ve nge ni sang ate unau chuan an pa chu an pan wata ani po chu aron meng chuak ve ta afa te chu melin a han nui ri sama tham triak mai hian in lo thleng ta ni mo nera in wa chang nge ni mo ka chuang hle mai chu har sa ti tak chona ron ti chuak ta chu vele bol pu chuan trong ri lo turin a khap thoya sang chu rei a thu thei lo rang tak chona chuak ta sum huna chun ko ngata thutna bula chuan a thu ve hala a tho deu hok khok mai lali lama chuan kel khum lam le zol sang lam chuan an hobak tur an lo rel tan don meka pon lama tanga loilu ron dil an om chu mak an ti areng hle mai laldu chuan rang taka lo chhon thoin lut turin han tia chu vele mun luilam lalfa pa nungzui tu te chuan lut ta thanlina chuan khotni lalte amu chuan thilom zia hre thiam hal thoya lalte mer pa chuan mun lui lalfa pa ni ta nungzui tu te kan ni lalfa pa hian in lam atlo ma sa lalhena thuron thlen turin kan ron pen ma sa ni mun lui lal hian in chanchin na hriat vele min ron tlan tin hala in ro rel te pom tur le in ral be na pui tur chewin kan ron chuak ani han ti chuak ta lal pani po anin mel deuh zoka zol sang lal mura chuan thla in ti bonge lal fa pa chuan kan ro rel min non zom ve ro se hei kan tran don chowani zanlama ro mum kan la de man lovani a han ti chuaka
chu vele thalina chuan ole lalfa pa chu kan lam tirange a han ti chuaka abula tlangwal chu amel zawa ani chu rang takin a chuak ta hala chu ti lai chuan an ron thang dan chan chin chu an lo zot ve lom boka thalina chuan fel fai tak chuan alo chang ve zel boka ranga chu a hoi kwal wang fonga an khoma ba ko zia chu angai tu tela mun hlui tlangwal man mo taka ron tlan chu lo thira chu ti lai chuan anu po chu abula ron ding renga tlangwal chu abula ron thlen chuan ranga han mel pa chuan lalfa pa lalten ro rel na tel turin an du cheni karon lam cheni a han tia ranga chuan om thiam har ala ti fan mai abu hota chun kunga chu mel chawa chuta chun kunga chuan o a han thiana tlangwal ho chu an ding ta thapa ma roya ranga chuan anu bel zokin kanu katel ve ngai ta tria a han ti anu chu alim mel hle mai thung abu ve ngata lalin lam chu an pan tang hala lalin an han thlenga tun ma zo tlangwal pa ngai ni thin tuna hetel fa pa ne ta chu ranga tan chon a har sari hle ani lalin an han lu ta chu soi thiam chelo hian ama chuan se omati hle maya lalpo chuan e khai mun hlui fa pa chuan karo rel minon ho se kan ti ni e hei kan tran thei chu ni maya o jang khai tak chuna han ti chuaka ranga chunga chuan an mit a fu hle ani upahola chuan lam ngai lo ang hrim chuan an thira ranga la chuan se omati hle mai thung chun kunga le thanlian in kara chuan a thua thanlian chuan an tlangwal te chu pon lama om turin atir chuak ta hloma lalngura chuan hei kan hria takin lam zolamin kan tlangwal te ramwa an thang hlanin min ron run thut maya tlangwal engemaw zale in dam tak kan chana engtia han thung rul nge tha kan ti le kan khotan engtia malak nge thang ti kan soi ho don ani tuma in sum lovin ngai dan soi tlangela kan thu on lam bo zwing halangai don ani chuwangin ngai dan han nei te i soi ho ong miang a han ti chuak ta lal sai to na chuan lalpa ke tun lai chu thisena tui halwang ni lovin thir chu alin laia den a thak ti wang zokin lam zol lam hi don khal mai ni se ka ti hei mun hlui lamin min ron bel le don te hala kholama pawalai de utele tlangwal mun ngak ten chak lo la in chan ta tan ma lo lo box se a thak wa han ti em a han ti chuak ta chu vele upa wonga chuan keipo kel khum lal ngai dan chu ka trome lam zol kho hi non ngali se thate te kan omlaya min ron run ve ngota an ngam lo chala chil an noma an huang lo an dai ti hre te se kalai hi adam thei me lo ni e an lalpo ron kai thleng hial se ne ka du ni du lian tong mang ve lo te normai mai tur kan ni lo ti hi shemol ro se thinrim tak chuan han ti chuak ve ta upa dang te po lung chiat na le thinrim na in atlak bok lai ni bok nen an thorum hlom kher mai lalngura chuan mun hlui lam kha phokhat min trom tura ron pen in nia in ngai dan te han soi veula ti pa chuan avai bel chu han fop ko ka tlangau pa chuan lalzu thum chu an hung chuak mek boka rangkunga chuan trong ve hun ti hria in za pui veu na in o anei ve ngai miau mai si heti hian aron trong chuak ve ta ole in thutluk na pianga ma kan hruayang khoni lal ro rel aswal ho lawang ti ka hria kan pome malam pan turin kan tlangwal ten kan in pe reke zol sang khorun tu telaka zangai na kan lam tir ho lawang ati chuak ve ta an lorin ang ain thu han khap dan thiam kher mai lalte panil za tak chung sin an thurel te bo zui ngaya ma hruai turin ain da thiam thlatani lalte chuan an thutluk na anan soya upaho po chuan an soi ve tler tira tuk thuan bar khama Pasaltha te hovin lam zol lam man pananga tlangwal mun ngak ten kholam an lo boi pui thung don ani upa te chuan mun hlui lam wal te tuk thuan bar na tur an lo siam sak zung zunga zol sang dula te po an boi hle mai budeng le fai chuan a then an boya then khatin e an rel thunga ari khian an ri lui mai ni zol sang upa man thang hian ro rela thiama alo boi pui zung zel mai lalte thurel chu karlova khuwa akhat ngala
zol sang tlangwal te pon phur hle mai heti rol hian an khom hei thai fapa sang kunga mun luilal fapa ni ta chuan khua akha rang hle maya mitin makti ni than sei thu zo fia chak ve vela an kat nuk mai sang lina chuan in lama tlangwal then khaten ei an lo rel ve mek poka zol sang khwa chu chiat to ke telovin ngal pui bul lun tak ang mai chuan ari murmur renga nula then khat lein nuam an lo ti phiana an kho sak po athal he mai sang lina tela pui tuan nei tham na samai si siam thangete ram pui tele zadole te hopo a phet khian an phevat vat mai lal in lam ro rela re ni hek lo le thu in muthu ma ro rel an nia thu khat wok ol sam hle ani te ko nga chu apa pasal tha za le bula thurana thinrim na chuana khata an khotan le apa phubala tur chuan tho chuangal mai chu adu rum mai tuk chuan bar kham chuan lalmola chuan pasal tha te le tlangwal te chu an ding khom mur maya lam zolam thung rul tur chuan tu te po chu tho chuan chak zek mai pasal tha khuang rian le kap moi te ho chuan an khir wanga lam zolam kal tur chuan an thatnem lamma ma ni si lalte beron in tlangwal te chu thlan chua mai an rotta lam zolam kal tur chuan an thatnem lamma ma si pasal tha khuang rian chuan lalmola tlangwal chu a then ta phok maya dinglam le velama chuan a then ta tlangwal hula an thum mamma an thiante an unaw ta thisen chu a thlona luan ral tir an tum haulo chuta pasal tha khuang rian chuan tlangwal te u in pek na ro pui hle mai ma se kan vai chua chu arem to lovani kan thang lanin kho hi angai tuam theitlat ti kan tha theu don ya ka veilama mi te zong den hian lam zol kan panang tun tum ze chong kho thum lal ten kan chuak to na nia tlangwal te po kanom dan le kan che dan kan nun phung pa ngai tur ani pasal tha kap moi hovin ka dinglom mi te hian khua in lo en kol thung don ya kan chu main kan lalin thukam ni khat soi tur ani a han tia kel khum lal le zol sang lal chu lal lu ka sanga chuan an ding pe wala mun luilal fa pairo tlangwal ho kiang ading thung ani langura chuan ka pasal tha thu ang khan kan rambut na tur chu kan hria hei kholam hi lalnu le upa man thanga ten an lo op thungang khodin thar le me kan ni ti kan thetlanga tlangwal in lamalo om te po in tanbar le angai don ani muanga kan omlaya min chimit tum tu te khuwa chu kan wat chimitang him takin khonu zara kan lo let le nga yang tin khoni in minon puhik kan lom le mai thla amuanga malam pan po phur ome lim takin ne na hla do nen kan ron kir le nga yang tlangwal tam tak le in tam tak kan chana kan mi te thisen hi athlonin afarin aluang ral turani haulo a han ti chuaka a soi zong rongot po chuan ala thendim hle ti chu alang reng mai a silaya hung poka awai bel nung lo chu akut velam chuan akenga an thla tu te ro chun fungki ak boka atum aru mel hle mai abula lal sai to na le a upate an ding far boka an thlenchina an tal na hle nge yang mun lui pasal thaten ma an shoya alaya lal te anda ahnudala pasal tha nge moza anum boka an thok riple mai lal te hnung zui tu te po hi an thanem tham ver sim simani lam zol kholam hi kongmu mal aum lo wangin an rin kalmop mop mai chu ni lal pani te an shoi tel ve wang chuan a zo nuam lam zel an thlang ve bokani chomha zet an kal nu chuan lui te kenga an chol taloma he lui hian warong lui afin nge nge ni lui dam takania lui te tui in tur chuan upa vonga chokala an thir vongvonga tui thiang tui dam tui nem ama wanga bule balsa kan bar puk hantia tui chu adota khol khola chu tui chu alo tui phian le ngal chhol hal podom hle mai rangkunga chuan apa khuwa tlangwal ama zui tu te hena chuan signi nga ngania zanre me tur lo zong mai to ula thang kenin zanre na hun duam deu kan lo mel pa nge a hantia pasal tha chhun kunga hopo an budeu ngat ngata pasal tha khuang le na chuan kanaw te po kan sem vege
sang ko ngaron lui sang pa chuna hantia chumin hu chuan tlangwal enga moza chu zanria me tur zongin an liam ta lalten vai bel beng khat anan suk zon hu chuan kal anrem le ta anni bel puinen me wa chuak an nia an bor ve hle ani heti lai hian zol sang tlangwal lam chuan in thar an lo samek zela khopum hop na tlanga ri boka an boy so hle mai nulalam la an boy hle a tuma han ol theinom lo beliang mun hun vela chuan in pangalai mai chu an pe trep to ni tu in tur tielom lova amamu masavek kan ni upale lalnu ta thuwa andari mai ani pasal tha za le chu chel tak chuan aron thu choka than sei chuan arom tui hang chu alo tu thoya a om to ka tu nu chuan har kho hian ain sang heng he ni sanganu kan fa te hi ka vam lo ve a han ti chuak tham triaka than sei chuan ni e lam zol lam nor turin kel khum lal le kan lal ten an chuak ta ni kha sangala ani na riat chu ani to kha mun hlui tlangwala min an ron zuin dol bok nen malam hun soi thiam har hle mai thu chu ain ti lo hle maya pasal tha za hle chuan thang khat len te me kan lo kho sa ho ta sang hilal fa pa ni ti mi ka tanga ka hria chu na ka tilek lek ani ni e kalo be se sang du te po ani mana kalaka hian thu engza tak la ze pangchemo thindim hau silo beidon ale lungai na pol lam lek lek chuan han ti chuaka chuta than sei chuan a hun lai khan han soi taila tuna hian ka fa pa nen he khowela hian kanom to kher lo mai the ni e khang hun lai bok mol lal nun ron zia kha amma kani uthang he ma ka pasal ni lovin min vek him tu ni thunga ka u sang wonga thian rin om takani ati lai mek chuan liam tur pakhat ron rum chuan atu soi chu pot chatta chu liam tur mek mu mek lam pan chuan than sei chu kalta pasal tha za hlei po chuan taplam amel wangwanga ma se aswang tuan akom dai thung ram mo hu chuan riabuk an sola munduam lai thlang ani boka an thil ti sot hle mai tlangwal ho lam la mongrit ni an hlau em a ni apil trep ti chuan riabuk tu la chuan sa alet phung to mai a chhum na lam tur chu boy pui char angai to so kani thang bonga bel ala lian tak an silo an boy hle mai lalte pani chuan tlangwal chetla chu monom te takin an han thira khodang runa kal tur mali se an lim hle mai zanria bara huna an chomerimin a uril tram to boka sakhi chek tharlam takta chu a khuwei vungvunga mau the tlangwal hovin an han thlia lalte upa te hlui chu an han siam zawa pasal tha te hlui tur an han boy pui chun zom le ngal zata an cheta reng chu a mu nom hle ni mani aya midang te da poimo nuna chuan midang te hian min lo da poimo ve tho maya chu chuan nun atinuam zola atihlim hle bokani kho sakho alo nuam thin boka an zanria kil chu an por tlang hlom hle mai pasal tha khong le chuan ral veng tur asiama pasal tha than kunga po boi hle to mai zan khat an thang le chuan lam zol kho an thleng to ge yang lam zol lama thong chuan an lal chu thindim hle maya a pasal tha te chu amela vin tak chuan suana kan chana kudrokin in lo kir chu amakati hle maya in lali min za lo hle mai a hup tum tu zok ron tlan mai chu lusei ho chuan min musit hle nge yang a han tia pau khup chuan lalpa khote kan hal ve bokasin ma se min lo mulok nge ni min lo chang ve tlat mai sia ati lai chuan suak zapa ho chuan in silai tho chhopui za po in ron hon lo hi rang takin lam kaltirila lusei ho an ron liam trepang chimi bar turania ani lo chuan phobalak mangan ni an ron che chuak nge nge yang an online takani hi in ring rakin omang cheu nang mani film khur lo ra hi kan kho hian kan tur don ta ni hi vin tak chona hantia ha zu empo zuk lo chuan a chhuat tirta pau khu po alom lo hle mai ril runa tak chung chuan lalin chu chhuat santa lal tu la chuan ringwak lo chuan a phun suak sapa suak sapa wa ero amang ang tan viam mai lusei lal the asoyang khan
phubala nam an nia an ron lian ge in aring ani ama ero chu a pasal tha te soyang khan kho an halani chuan chu ti maya an ron lan hal rum rum chu aring hri lo a una pa suak chunga kho mi tira puina dira tumani kho han war fel se ala tir molang zan thlaeng chu uluk sathian chongpui chora thira sang kunga chu ngai to a thinlung chora ngai hle mai an hun liam nu chui kira thamwang taka abola omve chak to telu nen adin hun khirziale boi thak zia ria tuna zong anu hi akut ani to a pasal neina han chomzel la chu thilti me ni silo chuti rolin anu hi kal santa se tu kutange dang tunge lo en kolang tuna zong khola anei to hau silova in ngangam na anei to ri silo lal ruma thu soite angai tu alet neu neva ngak lel taka lo thir chu ati thei to kan ri si apa sai to na tela zol sang lam puya thom thaturin an liam me kan si lal nu le upa then khathau chawin an oma in tharuna tur lir ani lal telal ziale lal nu de thunai zia chu a re chiang ber tu ania sang kunga hian anu nen hian apom thenge yang ma se anu hian shom atiaring si ni chuti lai tak chuan anu chuan aron kota charlama chuan anu fa chuan an thu pheya ti ti phungleng chun soidun mai maya chongpui nu chuan chongi hei chen kanin mulova kangai tu hle thin se sin tuna zong ilo kirta kalom te lu nen i thin lung hi akhing bai ta dai thunga i thin lung rim nei ka du berani ke hi ka hun bi chiar chung ale to don lova i thin lung rim ma tur le i malam huna tara thaber tur hi ngai tu sha mang che o tuna zong tun ma kan din mun kha mo mangram chaw ni ta si a han ti choi rai maya chongpui nu hian chongpui tan mun hlui lam palai local thu te en kim mai kha a hrevek mai si chongpui chu a thove hoka muang changa in heramin thim thama chuan anu lam chu hoya kanu mang reng reng su khoya ma ka kal san don leinem che itel lo chuan eng thil ti ma ka du lo tlang changlal nu ni don mai la itel lo chuan khoi tlang ma thut ka zom lo ani ati veta chongpui nu chuan ka chongpui chutiang zong in thuan langai lo ve ke chumen ngai tu reng reng su hey kan sanga kha pasal thari ru thata kania kama khwa min ngai pui em emang ti chu ka ria ni thilo thlengai tura ka du te hi chang chuan kan du a ma lo thlenga oma then khatero be sena len awang wang angai thung thin chutiang tur chuan riru puthiam mi thaber mai nang zong nulim tak la nim bolang che kan chunga te hi chuan khwanu po hian za ngai nge yang ti in a thin lung chu a phor fai ta kela nu fa in potak dip dal tu omlova ti ti ani boka an thin lunga beng dun hok mai chongpui chuan amangai sang ko ngai chu along nga ka a thin lunga chuan amangai ming chu a thum hian a thum tluk tluk mai na hria ni mangai na lung bang sut ke ania malam pan tan hi chuan in ngai na hian a zuya sang ko thin lunga po chongpui chama amit thla cham ve reng thong mai ni fere san hun ania kar konga zan ni lai an thang to kha ni pasal tha te chuan an malok lam zol kho chu an thlir ta thapa lal sai to na chuan kamak patur khan aral hanrel sela pasal tha te nen khan an nung kan zui don ya ati deuh tlat awangin sang konga chu an mel thapa malama ron pen chhuakin akianga chuan pasal tha than lian le chhun kunga an ron tel ngala anunga te konga le sang lena po chuan an ron thlop zata sang kunga chuan hlom niin kho hi kan tuam don ya ma ka hruenga kanunga pakhong lian te ron se mautluk sari vel kan kara tlate se keini po thang walangin kho khilutila a thange lalle upa te hi chu pathang kunga le tlangwal then khaten silai po ka re huna khwa in ron lu pui don ya hantia pasal tha thanira chuan anaw te chu thuwa pe ya silai an ending hal veka sang kunga chu hoi wangwanga kan thian te kan unaw te phubala turin malam panang o mel ma khwani ti reng ang cheu ti pa chuan a pen chuak ta
ral bo mi te chuan an zui ngala hlom ni na an chuak tur te po chuan an silai an in tel veka muzuk feila a ther ru mai le sang ku ngate chuan khwa an lut trepa chuti lai chuan kho chung lam tang chuan silai aron pok ta thor thora an ni pon phim phur le mai lam zol lam hian an lo shelok ve nge ni na lang ni e shelok sen du khani kha wanga nu thup lova mei khuk po tim chin ei lo khani sang ku ngaber chuan thuala petat lova silai an la ti pok veri lo chu ni malam an la pan zela khwa an lu tan don ti chuan sang chuan pasal tha than lena amit mei zawa chu vele pasal tha thanila chuan tu na le a han ti choka chu vele tlangwal chan be chuan silai an ti puak ta ati puak velo chu sang hovin malama an tlana silai ti puak ma sa ten an sole mek lai chuan sang ate chuan an silai an ti puak velia chu thil meu chu a mai tu man an la mulovin an la hrengai lo nunglama silai so zo ron tan le in an ti puak vele ta kho chung an tlan thlenga silai chu a po hian a puak char chara fungki tanga silai lo ti bo po an thanem ve via wani nge yang an zen bo mu tura tam hle mai khwa chu thang walang chuan an huala pasal tha khuang rian te po chuan lam zol khwa an ron rap lut ve chia mai khwa chu bo hian a boi noi noi maya nuna hola an tal boi na sa to mai lam zol lam hian nunaw an lo sing sabik lova an lampana Lusei tlangwal ho local an mu khan khwa an tan thleng man sham chau khani lam zol lam la in an unaw pa khwa lam kal an tir man tabi kri silo ne an boi ta hle mai pasal tha chun kung la chuan in mu pia kha in hal ngal zel ro pasal tha khuang ne te an ron thleng vele ta kho chung me pa om hola tam man silo silai po mang mang lo chuan an da tha phei zela heti lai hian lalin lama thung chuan lam zol pasal tha pau khup ta chuan tran an lo kho ve meka silai po apuak na sal he mai pasal tha chun kung ta chuan an han hual uluk dewa lam zol lam ai chuan silai ka ti khle mai an sai thel me lo chu ni tlangwal then kha chuan nu naw le kum upalam chu tual zawa an lo khal khom ve mek thunga cha chhun fak ma chuan lam zol kho chu lakim manan tum hle ani lalle upate khodaya umte po tuna chuan an ron pen ve zel boka lam zol kho kang mek chu an ron tem ve tran ta lal sai to chuan heti mai tur heni enga zol sang kho run an tum ngot ni an lal chu zirtina ka penge yang an ti choka lal ngurala zai damu tok ni thin po chu arum haka chu ta ron tong chhuakin ka poi khoi tu chu pialia pen ve zel tlak ani lo khonei tlak pon hek lo atiram ta mak mai le ole kha zong kha ton trumata na kanon da thi te su ani le ta e